Leilai chuan anu lo ho ta emudi in phur takatlan phein defni chu avakwa ta chota ma se ahan hoi chho chuan anu anilo ti hrengalin defni chu namson ta dorin lungnur tak hian inchung lampan chuan atlan chho ta daya thil thleng awang chuan defni le emir han po chu an shil haina sa hle maya emir han chuan iming min la shil lovania ti in defni chu aming han zot le a chuta defni chuan zam angreng tak hian defni ke hanani thule cleaning company atanga na thok tur an ron tir ani tho chu asoita a ti chuan interview tur chuan emir han office lama chuan an inzui dun tangala ti chuan interview chu tranin emir han chuan defni profile chu a han check masata a chuta emir han chuan makati chiang hle mai defni chuan thiam na sang tak in French le English tong a thiam tel buka emir han chuan defni chu mi ompui mai turatan chuan i thiam na sang ma tinge hetianga na nuai nungte i tho du zok ti in zot ta topa ma se defni chuan zam tak mai hian na ka mo hle a rim takin ka thokang ti in na chang ve le a chutia defnin na amamo hle ti sha chuan emir han chuan ani chuan pasal nein fa inei tu em ti in na han zot le a defni chuan alu lo thinga ti chuan defni chuan interview chu paltang thei ta shamin emir han chuan mi shi chu kaulu ta ti chuan mi shi hena chuan an ompui thar tur defni chu an dan siam sang te chu lo shil shatur le buaina adu to lo thu acha tel boka emir han bok chuan defni chu atop na na han mel le zewa ti sual pakhat te poi nei chuan kangai dam don lo chenia ti in a han shil non le boka defni po chuan sha thiam mel tak hian lo bunga ta ti chuan mi shi le defni chun inzui chuak ta a clinic lama chuan selima chuan a u asroi nen an thalak dun na chu a han hua bari support chuan defni una pa nge yani ti shal vele chuan selima nena chuan khale chin kho khongei ifarnu khan thlani te me harza takin huna mangsin ti ina how ta shipa chuta selima chuan ka u khan min lo be su ke ma zo kin ka lo be don se unia ti in mi awalom ti in beri sa chu achang le ve ngal wata chu thu shat vele chuan beri sa chuan aron be thei lawang che u surgery wang khan athil shat na a hlo dai lom alo ti ve buka athu shat wang chuan selima chu makti in a phuna sa hle maya beri sa chuan surgery zo hlima tangin amalam hun le tunge ani achungte engkim me sha to lo thu chu chipchar zo khiana han shila selima chuan ani chuan tuna khoya angi ti in a u na chu zo tle wata beri sa chuan ponlama in ti thoveng turina chuaka local turin kan shilange ti in phone chu phori defni chu bia ka hantum tangala ma se nurse pakhat ron kalin beri sa hne na chuan andam lo en kol lai boy pui ngai thuron shila beri sa chuan selima hne na chuan milong hak rokla kan pani in defni chu kan zong don nya ti in adam lo boy pui tur chuan selima chu chuk sana Keraslan in lam lo lang le in miji chuan step a chuk thak pa chuan andan siam hau tak sa thau chu defni chu lo shit mol mola step to ban thlen chuan elevator lam chu ko kin miji chuan elevator hian basement a po a ma se sulai munakal so khap tlatani isha chiangim ti ina zota defni chuan makti in han zo bel chawyo ma se a sha thiam ti lantir nan alu bule zewa ti chuan kal phe zelin miji bok chuan vuin hi kanpu emir hana fanu leilai birthday ania ti a shit lai chuan keraslan chung komonu meldai chu a chanu reporter nevini nen ti chung hian step achang hian an lo chuk ve a ponlama changin pi hazan day tanu fa po lo lut ve che in anin to kom ta ka chuan pi hazan day chuan midang ho ma chuan defni chu pe sha tir ngalin kan ompui thar turani hi ti in reporter nevini noi sang chung chuan iniu sei chwa lo sham ka be se ti in ron fiama kan sui to ang khan keraslan chung kwa hi mi hausa le thil ti theita kan ni a an chung ko chanchin hi pon lam mi ten an nga event hle ni ti chuan mi rile defni an kalsan nu chuan reporter nevini chuan top chhuat tum mel takhian in monu astro hi khonge tak da ya ti in lo zota chu vele pi hazan dei chuan kamonu astro hi tuna america treatment la in omeka adam vele ron ho ang tia thiam ta ka changin reporter nevini thanga o chu atum lo hle
beri sapo a office a chuan let to in defni una pasali ma chu zong hala ma se lekha nu che in a local boda hi lo ni a naktu dar so ma ka farnu shwain bicha milang mudonya ti zong chu lo in ziak mihri chuan defni chu a uniform thar lo pe in na tho chung chuan uniform chau hak turani ti in mihri chuan defni chu lo shila suti lai chuan defni phone chu lo ri han chan mai tum chuan mihri chuan na tho line phone man phalani lo ti in a lak sak ta daya defni chuan in thlashung takhian ka thok chen ve chawa tun chu chumin chan tir lok mai la ti angin po chuan mihri chuan phal lovin na tho bana chaw man thei tur thu lo shil ta dai ti chuan mihri chuan agreement sign tu pe in a kal san ta daya defni chuan lekha emir hana ming sign mu chuan a sha to nu anga ti deuh nge ka sha to nu in yem le tin ama chu in betamul mala chokalama chuan leila birthday a in tur ba sain an boy lom le a defni chuan karatlan chung ko dan siam hau tak zat ho chu siar chuakin midang ho bula chuan thil dang ti sual ain basement talu tum hi a shim na sang berani mo amak le mai eng thil tak omang mo ti in makti mil tak hian azot ta hloma mase ghost day chuan pu emir hana mun poimo tak ti ba kan shilo ti in defni chu changa ti chuan defni po chuan agreement da chuan minga sign ta a chu ti lai chuan mi hri chu chokala maron lutin pon lama mi kwal ho e tur pe ka ngai to a heta in lo la ti mai nia ti in man mo tur han ron nor lama tin ti swalin nei tur ani lo ti in a shil tel boka emir hana po mi kwal local ten en chuan hun mangin alanda na chuan a hlim ve mel le a chu ti lai chuan security side a chu ron kalin apun hena chuan birthday cake a thlen to thu ron shil ma se emir hana chuan asroi ne na ani chen le kha chung changa khan thil dik lo a umtat ni a shat thu lo soi da in asroi ukil khabiala ka mu du thu lo chilang che ti in side chu cha defni chuan birthday nei tu ber le lai ngu te ka thurenga mu chuan chaukalama vakalin gosday ne na chuan leila nu omna avzo chingota gosday chuan makti mel takhian tinge min zo a alo ti defni chuan leila hi alungai mil emo ko khongoi lom ati chuan gosday chuan pu emir hana america operation nin a ummek ti a suiba ka shilo ti na changa mase ompui nula pakha chuan tot fe kan yerin thule pias roi khan engdam lo na ma anei lo pu emir hana nge pun kanin hawa kele ka fanu min kal san tia a soi a chat thu a soi ve a chuta defni chuan shia chian cha mil takhian in house te awang mai in pias roi chuan a fanu kal san thui don emni ti in lo zot vele vata chu vele pu emir hanan ngai zo nei sinanga pias roi na she chua kanga a chua san nyang ti in an ngai dan chuan lo soi le liam liama chuti anti thi ho lai chuan pi hafize chuan mi khwalte boy pu yangai nia man mor o ti in ron ko hloma chu vele defni ti lo chu man mo takhian an chuak ka sap sapa nula ho chuan nulok chuan emir hana chu chokalama chuan aluna dewo wangin damdoi ei tu mina ron luta damdoi mu mai lo ta ka chuan defni chu omna zot taringot thokve tran chau defni chuan a shat lo thuina lo changa emir hana chuan damdoi na zon ring pa chuan defni chu coffee siam sak turina shila defni po chuan man mo takina siam sak ngal sok soka anpu emir hana chu a coffee siam chu apita ngala emir hana chuan defni coffee siam mu chuan makti email takhian defni nena chuan coffee hian longpari telim ni etingi coffee longpar tel ka du ti sha the zo ti na zo ta defni po chuan makti na in shu thiam lo hle maya ka thona ma sa he tyang hian kan siam thina ti na chang tringo ta thiltlen chu mi hri po chuan lo mu ve in makalo ti ve hle maya ma se pu emir hana chu pon lam an run ko le thu da wan chuan defni coffee siam in ta lo chuan a chuak ta ya ma se mi hri chuan defni hena chuan pu emir hana chu pon lam va petur chuan a shila beri sa chuan defni x-ray na result chu doctor ve tho chu lo entirin a that le thei mai ringem ti in beri sa chuan han zota chu doctor chuan soi mai a har sa thu suin asul nu alangai thla ka changemo a chetla to na changin a thil shat na anei le thei mai rin thuina lo chang ve buka defni chuan ral khata changyan emir hanan a coffee siama in lai chu lo thlir ringa a coffee siama ngai na hle ti sha chuan makti hle in adu zong she turin engtiang ta kana sa in nge kan lo in kung kai le ti ina in zot mol mola chutia angai to na kalding lai chuan leilai le mi panau pang pakhat leilai nau telem in chu awanga in ti boy chuan aron ti har ta zo vapan nai ngalin athiam ang to chuan va beng da yatum ma se mi panau pang zok chuan leilai nau telem a pek du tlat lo ta ka chuan defni chuan mi panau pang chu chu sak lo yatum ta chutia po sak na lama chuan no pang chu tlu in anu ne na defni chu to tina hek ta sek mai mi panau pang nu pi sha hi kai chuan thin rim tak hian defni chu
ompui satlia le ngal ka fa pa hi engtin ngi khoi ngam jok ti in a how ta ship an boina satta ka chuan pi hazan dei poron kal ve ngalin thil omzia ron zota defni chuan in soifia tum te ma se pi hazan dei chuan lung oilo mel tak hian defni chu ka chonte ka pe lo che ati ta da ya ti chuan birthday cake zai tur chuan keraslan chung kwa ti chuan ding ta thapa ti chuan leilai chu a birthday cake bati chem lung tur chuan an han ti a ma se leilai chuan anu lo let ma lo chuan ka sem lung don lo ti in a cake na le man to tak chu anam thlu ta choi mai chuta mi kwal ho ngoi renga an din thup lai chuan apa emir hana lam chu hoin nangma wang hian anu kalbawa ka hwa che ti in a hal ta mi mai engkim lo hu ve vek tu reporter nevini chuan thil thlenga han mu che chuan he chung ko monu astray chung changa hian kan shat lo thil om tlet ka zong chuak nge yang alo ti ve mol mol buka party zo hu chuan defni chu athom hno te thlakin homai tuma din lai chuan mi ri chu ron kalin mei nei tak hian kalompui hle mai che bani ni aron ti tamai chu thu sha chuan defni chu ashila hai hle moya an ban chana lo zot let wat chuta mi ri chuan kan pi hanzan dei hian ami khwal te laka hoi hom lo taka che tu te chu a tho ti reng phali ring em ni ti na changa defni chuan mang ang tak hian voi kha chu kun thwamin pile sham ro a thul chuan pu emir hana po ka be moyang ti in mi ri chu khonga ya dil chok choka ma se mi ri chuan I hu ni seng thlon mai mai thutluk na siamani vekto chu me pa ka ivu in na po ila zo reng reng le nem I tho zo lo chuan I hlo pui mulawanga I ho thei bok lawang ti in mi ri chuan defni ana tho tu shilina kalsan ta ngala ti chuan defni chuan dokan khona puan te chu sumal sok sokin thil thleng tin reng te chu adai ria chuan a chim chha ta zela defni chuan tunamin ban mai chuan engtin nge ka ne na ka sha chwa thei ta kang le ti in ai ngai tuana sa hle maya puana suk zo nu chuan vu in lama an chetlat na pul bula bal te chu char khomin paitum hian a hnu ka chuti lai chuan leilai chu in hnuai lama tui in tum hian lo chuk ve ma se pon lama defni lim thla chu mu in anu lo let le tai muti in phu takhya pu lam panin ta chuak ta ngala ma se anu mu tak mai lo wa chuan leilai chuan anu tia awmol chung hian pul sir zai zai kalin tu ya chuan ta swal ta leilai mang ang taka out thoma chuan defni laundry room am thlo chu ron har choka leilai tu yalo tla zoi vek to mu chuan man mo taka zuang thave ngalin chanpui turin midang ho chu awmol mo ngala defni out thoma chuan midang poron pung khom ngalin thei ang tokin leilai chuan bai pui mul mala wanei thla takin leilai chu ron har chuakin abula om defni chu enin anu ti na ko non le an bula ding te po chuan makti tak hian an clear ta thup mai ti chuan leilai chu in chung lama an pom lu tanghala midang an lu fel nu chuan emir hana chuan defni thom hu wanga voti mel tak lo ting khur det tet chu voti ti ni kha khate omreng kha chalo miron zuiro ti na room lama shwai ta a emir hana chuan thil thlen dan chu defni chu han so chia ma sapota defni po chuan thil thlen dan chu shil ta vek chutia defni thil thlen dan a soi nu chuan emir hana chuan akor khaina anupui asray kor chu la chuakin pe ka han tuma ma se defni na han ban tur chu asray kor chu chuata tlapal lak mai tuma an kutan ban ve ve lai chuan an kut chu in si in an lai dun tak zet ma se emir hana chuan kor chu la le in defni pe pa hian vote ini kurna sa sia hei haro han ti a emir hana bok chuan khongi phe kho ko om tin han zot le ngal defni laundry room a om thu shil chuan emir hana chuan an ron pe me don chenia ti in shila afanu le le ngai ven tur chuan a kal san ta a chuti lai chuan beri sa chuan mang an mil tak hian a chuan pa doctor erkin a hna chuan abyak tumin phone a chan thei lo thu soya beri sa fanlu seval hi thani liam ta azin tur chuak chu tun thleng hian a chin shat lovin a bauti kan shetel don nia chuta erkin a chuan tu mo inau sevalinge defni zo ti in a chuan pa beri sa chu alo zot let ve vata beri sa chuan defni zo kania zinga changa tun thleng hian kalakol char char ma se chang thei lo tin minron biak let po tum chuan bok si lo ti in amang an thu chu shil tel ngala chu vele erkin a chuan ifarnu bo mek ipon defni I boy pui to zo kani hi defni idu ti hi om da na chungina sha thei vekalom alo ti a ma se beri sa chuan eng thu loi lo nge mai sui le chu tyang zong in defni hi en reng reng lo ti a chan pa chu changin lung oi lo tak hian a chwa san ta da ya beri sa hian defni hi a mai chan der to ani ti ala shi thiam lo po ni ma na le Carlas lan chung ka hopon thil ton van chuang mu hil thei mai big lovin an lo chu khom chapa chuti rai chuan defni chu asray cornel takha hian in chung lama chang chuan ron chukla chuta milda chuan makti mil tak hian defni chu
Astray kori havingo telo alo ti chuta pi hazan dei po chuan engthil nge ti tak hi ti in Daphne chu thin rim tak hian alo zot ve nga la ma se Emir hana chuan Daphne lam chu ron pan hnain ka pe ka ni kha ti in Daphne thlawang ron hawa ti chuan Daphne ne na chuan naktu chu ma chol la chu hnuai ero chuan tlai lovini ron kaldonia ti in a shil chu vele Daphne chuan makti mil tak hian eni umzia min ban talovem ni ti in Emir hana chu lo zot let vat Emir hana chuan afanu chan hima wanga aban le lo thu lo changin Emir hana bok chuan pona taxi na ngak chia hadam takin ba hotoro tin shil boka chuta Daphne chu hlim takanui sangin kalom lu tuke mutui vek ule ti amang thamol mu chung hanga kalta a Daphne kalyam nu chuan mildai chuan engtin nge u Emir hana khan ompui su ka mai mai ne na anupui Astray thumno pe thei jok le khanu la khan a hatok ple ngala ti in asung ti bula chuan makati thu lo soi no no Astray mau pui mildai hi trong thei ve tak le midang te ril ru hliam to che thil soi thiam tak ni in alang bari sapo Daphne ngai to wang chau chuan alo ho hun nga ke namu hil thei bik lo reng reng moya chuti lai chuan Daphne po ho mekin a phone chu phorin bari sa chu bia ngal mai han tuma ma se a phone battery thi wa chuan a chanchin eng ma shil thei mai bik silawa angai to na chuan an pu Emir hana chu lo langin pu Emir hana min khoi kham tinge engi moni tlata ko umle katan enge lo ni thin le nge ama nai ka tu wang hian anin khira na tho pui ka lo thlang jok te ani lo mo le ti in an zot mat maya chutia angai tuana akal ding lai chuan taxi driver chuan an thlen to thu shilin Daphne po chuan ngai to chiang lo hian taxi tang chuan chuk ve mai boka ma se an hoi chua chuan akal tumna ni lo ti shingalin taxi chu ko let ma se taxi la atlan liam man to si Karaslan tentuk chuan an ela chuan reporter Nevi ni chuan a hlo angein Emir hana le Astray te in chenna phena in phatsam na ti thupui mangin news alo chua ser hana chuan makthi mel tak hian anu ne na chuan keini pon u Astray hi tuna hian athi nge dam po kan sha to lain reporter Nevi ni chuan hetiang news ya chua sia kan sha to thil te sha ta nei ni lo mo ti in alo zota chu vele bi hazan te chuan inu pui mel dai nen hian anin kom nge mel viau kha mel dai hian asia ang chu ti in lo sang sam eta ma se mil dai chuan Nevi ni bula eng ma soi lo thu chu lo soi ve tlata sutian ti ti ho lai chuan Emir hana chumut fu mel ta karon kalin voin hi katana ni tharma saperani Astray hi ka chendon ti soi pa hian in chena le kha chu ron lek chuak chu thuan sha chuan midang om ho chu an beng phok na chiang le chuta Emir hana bok chuan ka fanu leila din hun ken hian atana hun pek tam kama mo to ni ti a achung te chu shil tel ngalin tu chuan po ei te lo chuan motur poi mo tak ka nei ti in akal san ta hloma Emir hana chwa vele chuan pi hazan dei chuan mi ri chu signal ngalin arum lama chuan an chho ngala chuta afapa Emir hana kal liam thireng pa hian mi ri bula chuan ka fapa hi ka hre chianga Astray te lovin om theilo chan omlovin Astray hi chena tum haulawang chu wangin confirm khur zualangai ukil khabele la atong kam che sol pakhat po apoi hle do na ni te shin nang che atia mi shi po chona sha thiam thu shilin api chu kal san ve ngala mi shi kal nu chuan pi hazan dei chuan reporter Nevi ni chu bengalin athil po sa wan chuan a how ta chiam ma se Nevi ni ero chuan information a sha da changa post ve mai ani thu in alo pha ma se pi hazan dei chuan tuna idin hun po hi keima awang chawa thleng thei ini kha sharing la voi khatma ka fa pachung chang hi min ron ma salovin chua to sung che chuti lo chuan itwar le donania ti in Nevi ni chu awau ta ship atu ka chuan Daphne chu beresa clinic pona chuan beresa nga kin lo ding renga beresa ron thlen vele chuan Daphne chu in soifia tumina pan ngal ma se beresa chuan ngai thla sak du lovina lu san ta dai ma se Daphne po chuan umzui ve ngalin ka in soifia na tal chumin ngai thla sak ve sham la ti na ngen lom loma ma se beresa ra chuan lung oilo mel ta khian kha ilan ta na poi tha ti langa na thotur ka nga mi che thiam ro ti in laptop khoisan ma se Daphne chuan beresa laptop chu khup sak pa hian nizan khan ti in a soiman drok beresa pok chuan in soifia tru kherlo I doctor kanya I thil sha na lo let ma chu ibul na ya om hi ala thani in da sha ma se nang ma berin he tianga ma ni omi du zo kani chuan apoi hleinem inuam tiang in om thelom ti in Daphne chu in soifia na hun po pe du meblo ma se Daphne chuan ka phone battery thi wangin kalo be thelo chia inom na to kho ka she to buk si lo nen I clinic hi ka she chan chuna ri wangin ti hian zan khoin po na hian kalo ngak ring top che lom tia in soifia nu chuan beresi po chu nem ve da devin Daphne ne na chuan
ani nimin ni lengin khoyangi tina zot ngal defni chuan na tho thuina chang chu thu sha chuan biri sa chuan mak ti hlein engtingi tho the zo khoi muna tina zot let ve wata chuta defni chuan engkim ka shilang che ka shil tu che hinang pon makiti ve hliang te shil fia tum lai tak chuan nars pakhat ron kalin biri sa hne na chuan in lenga nei thu ron shila mase biri sa chuan ka boy thu in shil mero ati lai chuan nar chuan pu emir hanani in mu nge che du tina shil non defni po chu emir hana ming nar sina lamrik ta ka chuan alo meng pharna sa ve man lea chutiang in leng poi mo taka nei ta ka chuan biri sa po chuan ole meeting room lama khani lo shoi don ya ti in nar chu changala a chwa don chuan mit meng thip takya defni nena chuan heta hia mi lo ma rengla kari lawang ti in a cha emir hana po step atang chuan lo chho ve mekin defni chuan anpu emir hanan a mu ang ti a hlau lut tuk chuan biruk na halo zong ve mek buka